tol lo pon nen malaman pan ziak tu muan te khiang te bung to ber le bung som ni le pahni na kulate chuan tlai ni tlak rualin ngodur cha tak ngo ser ngo chung bo rok bon ruzet chuan dai lutta he ngo ser hi huailal ti thu nei na hnuai omania alo paltlanga piang te chu thom hlom tak chu in an lo ti thai fo to mi huai sen tan no chuan pal loi chi ni hek lo chunga pui thim khup nuaya chuan tlang ker ma sang wa rol te chuan kalmop mopa deng ria chuan chunga pui zet zong ami den dan dang zar mai ka ti chun keu izun fipi thlawang e o an ti chuan an nui chok hak hloma kula chuan ngo ser an ti chuan ni ngei don hi an ti chok sapa chonglunga chuan hei khuala chu thim rui mai nen mei cheri kan buai pui don em ni an ti chuan an rem ti tlanga cholha dampa chuan mei cher turan han fom khoma deng ri chuan kula kan thlen in nula zit kha zong a thana ro e dim bak sak lova han keu ka chak le mai an ti chuak saka chonglunga chuan lungai su holama I chak chu puitlin don nia an lo ti sam e ta thimlal thu nei na chuan chunga pui chu lo tuam tanin boruak la chu avon ruzek mai le ngala chonglunga chuan mei cher chu pei felin an tho chuak chia chu anung jang chu thei kumra koi bial tia vel hian lo deng dotin akianga thei kum kung lian thazet ler lam chu hoya rual ngala chuta thei kum kunga tang chuan pitar o cherzet mai ama mu thei si lova lo nui chuak chiam ri chuan thata phut maya chonglunga thin thok chuan mai chu chuan ka ti thaye min ti khanglan chu le ka chan som vek mai tu che ni an ti chera thom chu re wangin mei cher chu chika in kalan han tum le a chuta le deng ri chu kal thei ta hau lo ama ko betlet tuan om tatlat mai le deng ri chuan rap deuh tak mai hian eng hi ngei du chu le an ti chuak khura chuta kula chu nui za bok si thinrem lu tau chong hian ani kha zong chi la thla lowania a chunga za ngai sam ro an ti chuan hoi ho chuan ni bik tong ka chuak chu an lo ngai poi mo ve ni che kang chu deng ri an von na ta chu thlain deng ri chu kal ve le thei maya chuta chonglunga ma taka chuan satuang bob le lam hek huam hiron ta thlale nolin chonglunga chuan tlang kir pasal takal lai chor ngai lo ve indu tak takani mo ti in abul ve la thang le thing zung peng ron chor kong chen don ho chuan fik moka chuta kula chuan khonge ni buina pum pel tum na a koi zonga min la nek chule ti in thei kum kung chu apilan thel thota chuta pitari bok chu lo te le rongin a o chu a zui ral tiala ti chuan ti boi tu om lo chuan chu zan ti bai om tak noya chuan tlang ker ma sang wal te chuan malam panin chung se ram chung chu an chho san thei shama korte tui luang ri her chuan an beng lu mal zarin chonglunga chuan khonge dang a ro to boka ipo te ang u khai ti le korte tui luang om na lam chu panan ruala ti chuan le tui luang bula chuan mau thei pathum lo in tung ran chu mu thua in he ram chu an pol ve na sa hle mai mo an ti chuak sapa chuta mau thei chuan tui chuan thian te in turan thang hala chonglunga chuan helai ram zet thi jong kho en lai bel chena chak om hle mai ka ti hei mau thei pathum lai lo in tung rala kha indang ti hnong te u khai an tia du to ka tuan han lem nu chuan kula chuan chin sek kan mo do na mun ram cha kan dab zel aniang chu ti in kalar wal ngala khojim le kol ho kho in kara zan li ngot an han ri le nu chuan khojim kho ho fe kong tum chu an chuang kai ta der mai deng ri chuan hei ni pu ala van zol lova kho hi kan hla to hau lawang fing khur re ro kan nu na betlet se kan kong tum hi zo zarila tha angit ti in man hroi ngal zata thui fe an kal le nu chuan an ma fe ho ri chhonak ri le nura le tlangwal nu ri le hak thin te ku rai thom te chuan hre thua ya
khojim kho pasal tha sai nge ngane tlangwa ti chuan an lal fanu mel tha tak le an khonu la mel tha rokai chu lo min rokai te lo lama an lo fe chu ni in an vai ni pasari lai ni nge ya kula chuan phim khur takin o mel pa ngai tak pu in kan chhon don ya khonge mi zai ngai zong a ha thlak lam lame tinan kal chak sawa chuta khojim pasal tha te chuan an nuwa thom chu lo ngai changin an lo hak thapa chuta le kula te ho melan an mu chuan an sila chengka rapin kula chuan ral kan ni love khojim lal mutura local kan ni an ti dam thapa khojim pasal tha chuan engthu le la nge ni ta pen khat po pen to su chuti lo chu ram noi pasal tha jan ria chawa kan nu chiang cheu ati vot taraya kula chuan tlang kirwa te kan ni ye in chipui laka chuan zol han do de ula mole ati vot ve taraya lal fanu le athian no chu lo in ko in an lo khur dera khojim pasal tha chuan kan chipui te po hian kan chiat na an du in kan chunga ril ru khan pu thei ti chu nang puni chian ka be sei a cholo ula in him mel ma na le ke hi khojim pasal tha sai nge nga kan ni ye an ti chuak chaka kula chuan pasal tha boina kan du lo in lal mutura local kan ni ye atilea khojim pasal tha chuan a chan le wang ka hre duwe kan thang te jang pai ti ho thu rol pui ni ngat chuan in nom salo leang ala ti cheu chewa kula chuan tlang pil tlang wa te kan ni ya in lal hi run lui pia pai te ra lian tur laka an hin na tur kong dap le kan lal thu kenga local kan ni an tia sai nge nga chuan tlang kel ko pasal tha te chu in hming hian kan khuwa deng lut ve nge ya chuti ro le ro chuan tlang kel pasal tha hi kan ngai na hau lo nun rong le poisak nei lo mei che chunga kut lek du khopa mitorot in ni ti la kan hai lo a phong cheu tu kan yangin kan thu zo mai ro an ti le saka kula chuan chu pasal tha chet phong chu apai thei hlol to lo pan nai le ngatin pasal tha in lal kan biak du na kong hi chan tam ta ka om boina siam tu ma local kan ni lo i chengrang kau chu han met ta che ingen mu pakhat wang mai khan piaral ka loi hlei longe an ti chuan sa nge nga chuan mai che chuan naupang mi wa za lo ve ilu bura khan ka ngen mu hi ka chung lut palange an ti chang faka kula chuan pasal tha kan kal chawin ha dam taka in khole lung hi ra kan du nin ti khot la yani in lal kan mu zo chuan kan net le nga lang tin in thang pai ti ho sangoi zon pi kan ne love ati chon chong lunga chuan pasal tha za ngai sham ro boina siam tuma local kan ne lo tlang kel pasal tha tai kulan thuwa sut ngai love an ti chuan chu ming chuan khojim tlang wal ho chu ati phok sha hloma tai kula mi ko sen le ro wa tak poisak nei lo anga an kho che vela thang an han ma chon chu makti nan film khur zol pha sota kula chuan heti mai zongen kan in thla dul don hau lo ti pa in ama pasal tha chu thi bizata mel pa hian in lal pa hi kapu ani kanu khan kho vela chho san don khan ka von ring turin thu min ti ama chumi ti hlo tling tura local kan ni chuti chuan chengrang ko mo khan kan lama hoi don chawem ati thop sata khojim pasal tha chuan kula chu mel ron chung chuan kan jinga hian kan lal fanu po ome tlang kil tlang wal hi riat zong ani em an ti chaka lal fanu chuan ama en kal tu kula chu mel wangin khoi khuwa te chuan thung khat leina kanu le pa te chuan an lo nei ni ma na le ma se tin kula chu amel kal le agala khojim pasal tha chuan chang fak hian in local na lama khan le rang ro chu thu pe kan ni an ti chang faka chuta kula te hnung lama tang chuan palian tha thel thol minamai ne lo ti hriat ngoi hian othum chak hian sai ngeng khoilam khor wa te nge niya aron tia kula chuan hoi po hoi lem lo chuan tlang kel tlang wal te kan ni
inlal mutura local kan ni anti thop sata an hnunga pasal thalian pui zanona chuan ani mo imai eng min han chon lam le ti in abele saka kula chuan chengrang ko mor ma chon chungin khodang ka hoi ngai love atilet saka ani mo chuti taka hoi sar le aya ute thungai pui mo lo tu chuan kapoi je soi tel ve tlata ti ina silai cheng chuan kaw ri rapa kula chuan ti hian em ni mi khol ten lo bia ka in lo ma chon thin mi doi je khoin lo ni hi mo a phong chel tu in ni na chu in hoi chen pui ve hle mai ati chuak chaka chuta zanuna chuan wai kholwal tong ka chua chuan min ti phur hle mai chevel tlang tuna thang ko jim pasal tha zanuna hi min ma chon theyang sai ngeng I chengrang ka da thala hilai no pong hi om dan moi kan zir ti range wala karam lo hoi ro le anti chang faka kula chu nu chua sak pa hian thate te soi fel thei ma ni chipui te laka tianga chet in tho du hi tuna tang chuan mel ma enin kanin en ngei tawng ti pa chun a hnunga pasal tha chu an ma chona chuta le keikani inti ve chu in mel kal chungin anin thlek na sa dun le a chuta kula chuan ka ngak che anti thop sata zanuna chuan naupang ka ma chonin chet ka tho tia soi zo ma chuan kula chu dok chuak zokin akol nam chu zanuna ngong chok zok tum ang tak chuan lek ka nga chuta zanuna chu lo kunin chulai rem chang lai tak chu kula chuan mang tang ka in kun zok chunga le in binin zanuna kai zatha chu an cha sak zawa engkim madang lamta rang taka kai zat lo thlep sak nokin akol nam chu na ngonga achok tu ngal zata kula chuan rum taka sai nge mel pa chuan ka thu soi kha thate te in han zom ni la tiang hi thleng lo tur ti le zanona beng bula chun zoi sap hian be mi ka ni love tlang ker pasal tha tai kula hi zong ka dang lamani inun na hi ka kuta om ti hi idam chu ni hre to ang khila inti pasal thala tlak lo wang ve ka he tiang hi thlengani anti chang faka kula chuan in silai kha in da thalawani chuan in pasal tang hong hi ka tanang anti chuak sapa sai nge nga chuan anaw ta chumit mein an silai chu an da thata a chuta kula chuan khati mai tur khani thian te u an ral thuam kha khom rang ro anti chuan chonglunga te chuan han khom saka chuta kula chuan deng ri ani hi lo ompui ro ti in zanuna ko nam chuan chu sak nga la deng ri chuan kula bul thleng nga lim kula che ve chungun takina mel kala kula chuan ka ngak che kan buina bul tum tu beri ni ti pa chuan asamhim ipa adia chu la chuakin deng ri athipu tur he hiana chanang tuam sak rang la antia kula om dan le che ve chu makan ti hlom hle mai kula chuan akol na ma sai nga ko wa pa chuan pasal tha din hun ngaya kan ding che ilu kha kala anga sa la ma moi nge yang local te che anti khuru khura sai nge nga chu zong dam che pan suyang hlau anita adin ngai na ding zum reng ringota sinanga chuan asilai tin ko wa pa hian kula ama chon ngam ngang lo che ni hi pon fen kan fen tin mai donem ni anti chuan chun ke wa chuan kula nang zong thaza ti re nai mu bi ka kathi tlat mai che ke ma hian o ti le kula chu ron nek pra rol nga la chun ke wa chuan amma pasal tha inti ve chu thip zeta mel kul pa chuan inti pasal tha satlia hi zong kan lo hre bel to hle ania kula hi zong ane poi e phadon si lova ke nen hian kan in bitum tok de nge yang thate te in min lo khol chon ta la tiang hi thleng lo tur cheta che le anti po chuan che zai re nga re lo khojim pasal tha tha chu thum zovin ama ding te chu ama chon ngam hlol lo kula chuan chun keu damara thalila ni khamo tlangwal te u in pasal tha hi ke akal chi ani love azona tur bo chei ula hei inlal fanu le innulla hi an ngai to le to ka ngai anti chuak sapa chun kewa chuan mai chuan nep mi tuk mai ti in le chu an per ngeka ti chuan an kho pasal tha zon hona turan pe fel chuan kula chuan
in pasal tha hi athang tlom don lulai e mai ta hian top se liam tuara mani in tipal angin soime niang chu kan nula pani kha chu kan lo kal puyange nun hi kan la thlel ve sia kan in ver na turan ni kha dengri lalfanu le thian nu kha chu kan rolin kal ro se atia lalfanu le thian nu chu khuru derin tlangkir pasal tharul che du dan chu makan tin kong le lama chuan melma ni se an pasal tha te hi an that vek to ang tian thre chiang boxia lau hle ma se an thin lung chung ri an thla muang te tho boxi te chu an thre thiam lovin om dan an thiam lo hle maya ti chuan an pasal tha chu zon ho in koyan pel fel no chuan kula chuan chong lung nang mai tlang tha an lal fon no hi han lem te le kein an khon ula mel tha hi o ti pa chuan an khi suk suka chuta mong chang in kholaman pan tlang ta kho chuan lu chuan chutia khwal wal dolin an kho tlang wa te ral thoman lo khom ho sakani ten hriat chuan an thin rim ru hle maya thin rim hle ma se an lal fanu le an khon ula mel tha khwal pasal tha te chun an lei tatlat wang chuan che than tho ngam na chi ni hek lo le lalin lampan an kal te chu an hnung lama tangin an zui tham lama kulangai dan pel chuan boina kan du lo ti po min la zui fo mai chu le kanan in fiam pi lo mai donem ni an ti chuak chaka sinanga chuan ka chak zong tak zuni chuan khonge lal in hi han thlen pui photila an lal pa tong ka chuka tangin chet kan tho don nia ati chuak sapa lal in chuan an dai lu chuan lal pa chuan mu khol te chu en kal chung hian khoi kholal tui tlan te ngei ni an tia kula chuan tlangker khole tui te kan ni elal pa atia kula chuan lalpa melan mu chuan anu chu hra chuak zoka lalpa chuan ani mo in khuwa jong kan lo ral hriat na roe tlangker pasal tha te jong an thangin an chet to na renga an ro vai an lo ti fo maya nang ni jong in mel mai tangin pasal thanun tem tan tir chau in lani e an ti sapa kula chuan ani chumole lalpa romun pasal tha kho kula nu pui siam le ni khan I chan chin men shela ti chuan kan lo pan wang che ni an ti chuan lalpa chu hing loin kula chu an thek wanga chu ta lalpa chuan soi zel ro chem te nu ka kianga hian lo hnai te an ti chuan lal nu chun an pa chuan pan ngala kula chuan tuna chuan kan nu chuan piana na tangin mun lo thli reng thin an tia lalpa chuan kula chu pan hnain ka fanu chuan pian ra la kaya mo chem te nu ka hrin thin chekha ka fanu ko ngai em thin siam le ni chuan pian ra la mun kai san ta ni chu lo hnai te ka tupa ka lo vanei lian to em ti in kula chu ko wonga lal nu chuan a mel mu cha kin zan lama ni se suang to na rama cheng chungin zan mu kan chinga khuanu rem ro dan la kan soi dang lam thein hik lo I ma se ka tupa mel tal ka mu lom le tai te lo valian to em tupa la kan nei mel mo ye khuanun mal som chero se chemte I fa pa ni hi eti san zom pui I u fa pa ni hi ti na nun hi hlapa lalpa chuan thina in min deng ma se le lama tangin khuanu mal somna ka donga lom le ka fa pa po alo ho trep tong ti in tlang ker kholama an pem chan zong an zo chuan lalpa chuan ka tupa tlang ker pasal ta de than chet dan hi riem nang ni tlang wal chok or mel pu la in nia in reve hau lawang chu mo an tia kula chuan kapu tlang ka matrang hian kan lo reve zewe mani kho chan mana kan beile thia tul fo thin khoi huna po kalila ka thian te ming an lam rik na pia nga ka tel ve zelang chu tiang che chon ka ming an lam rik na pia nga an tel ve zelang ke hi an soi pasal thatai kula chu ka ni ye an ti zet chu lalpa chu ameng phar na samai lalpa chuan mel wangin email mai atang chuan mi ro wale poisak ni lo mail poi pulove tlangwal zai dam le nun nem tak meli pu ani I ai na pha pui te po ka sheki me tu ber hinge pasal tha thai za ngan ti chu an ti chuan
kula chuan ani zong kumachir liam hnem deuh tawh kan ola ni an ti chuan ani mo iming hi kan lo hre bel hle asin an ti chuan lal tua tlangwal in rosa thawm chuan lal in chunga omte benga lu ngal zara lal pa chuan eng thawm nge ni ngai ti in tlang au pa chu chin chang hre torin a tir chhuak ngala lal tua tlangwal te chuan lal pa ilal in chunga omte khan kan pasal tha te ral thawm an kola an kuta hlan rang ro se ti aron aw lo lovin chuta le kula chuan a thian te chu mel sap pa hian ti khuan lo ang lung oi mai te se ti na nui chuak khaka lal nu la chuan a sahau ta tlat maya kula chu abana chelin tai te iming hi kan lo ral hriat hle asin chuti khopa nun rong e poisak nei lo ai thang hian karil ruati na ni an ti sapa kula chuan kapi boina hian englai po hian min zuya khoi mun po daila ka daina pianga ti sen hian luangang hi keima mi mal pian puyani chuti faka wa kan thang che to ni chuan englai maina dai to ngai lawang an soi anga mi ro wa le poisak nei lo chu kan bik lo ti hi min hriat sak don nia dam kho chuana na be thin chau kan ni nge kapi kan chan chen eng tin po lo sei se kapu kho le tuite hian lo oi ve hau suang cheu an ti thop sata kho jim lal tu latlang wal pung khom hom chuan lal in chuan hual ta tu maya chuta lal pa chuan kan chi pui u naw te chunga zol kan do tur aniang tlang kir pasal tha tai kula hi ka tupa ka fanu tlang changta fa panei chuna ni e ati ta ka chuan tlang wal ron ho chu in en rek in an nung tol that hloma lal pa chuan kata na in pek na hi kadam chungin ka ngil to ngai lawang ka tupa te hi an soyang em a ro van ni love kan tan mel ma ni lovin kan lam tang te an ni e an ti chuan a khotlang wal te chu atrin dak tira kula te po khoi danga ma thlen dak tir phal lovin lal ina chun an thleng ta thapa nili lai an cham le nu chuan an kholama ho za en rel don ta lal pa chuan lo ui tak chungin in chel be thein hek lo le kluang takin in kholamin pananiang chu kol hok kholama kal lovin mozen lam panin kal taula in thleng ma zokang kong ero tle mena cheng che deu zoka chuti ro le ro chuan in tan hriat reng turin hut che don zunia antia ti chuan le lalpa soina lam mozen lam kong chu zo in kar kong a jan sariot an ri nu chuan an kho khot chuan chuang kai ta der mai kho chung lo tin an u naw te an thian te ne na in mu khom me chu an lim tlang dang hle mai sang kula po anu kut vuanin aphak to kina kalve tak thei to a khuna liama kumalo thak chowa sang kula po ama in kalve thei ta nau pangria lam de mitmeng fia kak ni in amel thareu em mai le ngala lalpa chuan a pasal tha te ko khomin ngatan mol kutan thla kun tu chu relin thaizanga chuan lalpa ram tu thlalai hoya tanga ku thla khi ke du dan chuan ya ati chuan medang ho po chuan an lu lo bungat ngatin lalpa chuan a that na sat chu kan pasal tha du dan chu ke pon karil dem zong ani ye atia ti chuan le ngatan mol ram chang tha chu tlang ker ko tlang wal ta chuan kutan thak ta kum nian vele meu chuan veng tina pasal tha in da diatin an khothar kai na chu an nomin boru ka theng tho in a munin zer bok nen an mi cheng te hoi her chu azang wa loma lalin po lian tha hem hom taka sa in an khothar lom na lungzar khuwa le khorua te chu somin ro pui takin an lo mupa kula te pon sang kula chang nei le to in mi pa bok nei na hminga apu hmin choin zawonga an sa tlang ker khuwa chuan lungzar lam ne kin bule bala khoi mal somna dongin kuman cher liama leido khuwa nei lovin hun le nian mang mek zela kula te po an thian zahovin an sak tlanga lonin khotli tlang an han ding wang hloma kula chuan kan thla lo la om zel ten kan chan chin hi pinan ron soyanga tlang ker khuwa hi khuanun mal som se bule bala le tuitlana nen hi kan ram kho leilung ani
hei lo liam ram nuam le chen nan nuam om lo ve ti nan piam hun latak chu a thlir wanga ole kan ngai thlak lai than thungai nom zet mai talo puan nen malaman pan ti muan te khiang te ziak chu alo top felta atira tanga he thon thu lo ngai hlu tu zong te chunga lom thu kan soya aziak tu muan te khiang te chunga po phal taka thon thu te min chiar tira wangin a chunga lom thu kan soya zofa te beng ti tlai turin thon thungai nom tak min la chop chua sak le ngei kan bei seya akal zel na tura du sak na sang ber ka hlan mol ani e thon thu dang ngai nom tak nen kanin muchun zom zel don nia